kan pa ton hriat ziak tu lu te inu ju te hau hul tuna kan lo soi tur hi kan pa ton ania ngai thla kan om jok nan keima ton angin kan soyange kan tlei ro laya kanin omna hi thlan mual kalkong ni in veng chung lam ania afal ve hle ani kan in bor vela hian thom mak tak tak ramsa hanti dona ramsa thom le che tlatna ni theisi lo atak pu tur chat lang theisi lo thom mak tak tak kan hrefowa achang phei chuan tlangwa le ti lo hian ka zan leng tur po hi thom enge mowang hian ka tri deuh fo mai kala tlei rol de owang te po anima na zan kha chu ka chung te mut vek nu dar som pakhat ari thuak to tia chuan ka har hlol maya alum sia pon lam varanda daya thupa in zial kan zute ang ka tia ka thu chuaka kan in pia koya tang hian torchlight eng dim lampang to hi aron in chi phei teng teng maya ka chung te an ni lo ti ka hre chianga tu tak ni moti in ka lo thlir rengani aron thleng thei der lo kong koi khat chi a oma kong ngil phei vekani a pen na a lova let le po ni se ka hmu lo na chan tura lo hetiang eng in chi keng chunga kan in lampana local lo thleng thei ta si lo hi zandanga po ka chung ten an lo hmu to ani ome tumdang le po in nei na thila kho then oma ka chung te anjina ma ni chawa om chu launa le hre na ka nei ran lo ti chuan keima in ka ngak ta ani furlai ani a ma nia choi ai chuan ti in ka pate ate na cho ka eya dariat vela ka hoa hokonga hian thlan mual kaltang anga ya thlan mual ka kaltang lai te po chuan launa ka nei ran lem lo in ka thlen ma chuan ru aron sura reivak lo ka dowa ka hu man dewa wangin avot deuh sung mai in ka thlen chuan tukver te ka kala kong ka pui ka kal le hnu chuan in pui light chau ka ona room light off in ka muta ani ru asur tam tial tiala kola phezor zor boka kan kom thanga hian thei paling ko kung upalam to buk zet hi a oma soi che tu om ang hian azar then kha chu che inari sung sung mai thing buk chem ri sung sung khopin thli a thobok si lo kapuan ka sin tha a ka sai sira muthil tumin ka mai mit chi ngala kamu hil trep tia chuan kapuan sin lai chu ka kelama tang hian a in pot thlariai riaya ka kong chen vela thlen chuan ka menga rang takin ka sin tha kapuan chu ka del kil veka thlamuang zan lo chuan ka mu thale a ka ching le wanga voi le khata kapuan sin lai chu aron in hlim ta thut mai rang mang khengin ka thu hlola kapuan chu chuata a in pai thlata mai thei paling ko kung hnuai tang nge chuan patling orol trial re ruai wa thum deuh hi aron nui ta chiam maya ka hlau lu tuk chu ka thlan fi ma tla a wal hi ka wazam che em kapuan chu ka chara ka mule a ka tong trai mol mayani mut suak po are vek to a mut thil thei ani to lo thom chu kan in kot kong ka bula hian ka hrele a ka ngai sak lo lui tlata ma se ngai sak lo thei po ani lo chiang zetin ka hrezel thosi hre om takani hemi zan hian ka tlaiwar thak mai tum khat le chu zobok south baptist ko hranin camping an buat saya kan luta kan lu zan chu zurui le tlangwal thadu lo an tam ema wangin kan noin kan chang che hle ani ruwa asura biak in chunga kan om thapa pona far thing an phun chu thilsen zuai hian aron denga ari thuai maya kan ngai chang thapa kan han chua chuan engtin ma alo om si lo nu ma engma mu tur po alo om lo enge mo kha chuan adengin thomaring viau sia mak takani khothang lama missionary omna kan kala kan kalchan po biak in sakle chanchin thra mitin ta na puan dar na thokin ani kan tlang nel ve hret hreta tlai khat kan eirong bol lai chuan vainu pakhat chu mang ang em hian alo tlan luta afapa kar enge mozat buai to le chuminia a omdan mak taka wanga mang ang alo ni a an in kan va thlen chuan afapa chu room thim lai bangkila hian alo ding reng maya amita senin mu mal anei lo ti a hriat khop mai khuma chuan kan hruai pheidona atang na sa in a au ruai maya kan chel hne lo lek lekani
ma se eng tin tin emo khuma kan mutir thei rama arima chia in thanin abual hu veka zep lo chuan ke chu kaluak lo chawani kan han tong traya ne na te puang in thei to pin pathian minga kan han be vak chuan ring takin atrea atal na salutuk po azal tran dewa thok le khata aron rak le vaka atal chiama akhum mong thimlai dewa chuan nula mel thafe mai lungai mel tak hian alo thua amit mengero kan ta na en shom khopin apa ngai lo meiche mel thafa san lovani ti chu ka chiang ani abo le tadaya thei to pin kan tong trai zoma atopa I suwa mingin ne na kan changta heta tang hian ram huai le tha kan ti te hi an lo mel chia in an langrap vek lowani ti hi karin pha ta ani Jason RS pachuo Thilton nikum sang ni som ni November thatopa rei e kai tlonglui chak loka mi scooty ka siam saka ka siam zo nuwa ka tonani ni khatchu mi pa pakhat hi kan workshop a aron kala ka scooty a chia mechanic tu emo miron siam sak turin local man in ommia lem aron tia a thian te nen an picnica an hodona a scooty chu a chia ta wanga a hon theilo thu te chu a soiluama ma se atlai to ema wangle kan bang tur kan lo inda felvel me ka wang chuan atuk lama kan man chau tur thu te khuwa atlai to awanga kan kal thei ri lo thu te kan hrila scooty nei tu pa po chuan poyati chuan lo thu a soya a scooty number te min hrila a omna hmun te chu a soi boka a siam na a akalve mandon lo wangin kan siam zo a kan workshop a hon mai turin min tia chumi hnu chuan kal ngal mai atuma ke chuan thian pa chabi da lo chuan siam a harang chabi da la naktuk dar som pakhat nulama ilo lamdon nia katia chabi le phone number te kan in pek hnu chuan a ho zui ta ani keipo ka in siam zowa ka ho zui ve ta atu ka tlong lui bula scooty siam tur chuan ka ril ru ka siam felta khuwa anovara dar sari vela workshop chu ka thleng to a workshop a hian kan pu berle keima bak mechanic kan omlo helper pahni kan neya kan helper pakhat nen chuan tlong road lama scooty chia omna lam chu pan turin kan in siama kan mamo turang zong zong te kan in khung fel hnu chuan ka scooty in kan kalta ani rin ain alo hlazek mai le ngala dariat vela kan thlenga kan thlen chuan ka helper chuan ujason helai hi man kuma car accident na kha ni hi atia kalo hre chiang ve lem lo nen enga vak ma ka ngai lo ti chuan scooty chu kan siam zung zunga rin ain alo hau tak zeka siam ngai alo tamphian mai boxi kan siam zo meu chuan dar ni le achan ve apel der to ani kan naber kan zo ta ka wang chuan ka helper chuan ho mai adua enga tingai man mo viawa ni danga ihno aya tam ihno der to ania katia engwangin mo atia asiam man min pe khuna I hremayang ho chu a man mo thak lo ka hanti chuan ani chuan kan omna hmun chu a sang thin tia an soi thu te mei chetha an mu thin thu te le thomrap thak tak takan hriat thin thu YouTube channel pakhata angai thak to thu te asoya suba ka midang soya hriat to awanga a hlau thu a soita ani ke chuan hei khat don in tur ka kenga tlem kan inanga kan hodon nia katia kanau hian zu adu ve ema wangle doi zep ni adu lo dewa wang chuan ka soi chu hnial lovin ka thil ken chu kan in ta ani no thum vel kan in hnu chuan kanau chu rui ve deuh to om tak hi ania ma se rui chu soilo a hlau tu tul mai hi alo ni reilo te hnuwa chuan a khur ta vak maya I khua a sikem ni katia trong po a trong tha theilo kan omna thang lam chu a ko na lam chu ka en ve wata ma se engma ka mu velo a hlau ema wang chuan abul hnaya chuan ka wa thua kan thil in kala kham lo wang le workshop pa a in thei don lo wangin ho chu kala du lova ma se ka soi du chuang lo kanau chuan ujason midang motor lo tlan rem changa om chuan ka ho mayang atia I thu ani mai katia reivak lo hnuwa 407 aron tlan hlau mai kalo phara kanau hi lo phur chho mai teu hei scooty kan siama kan la zo si lova
a khua a sik box si tlom nga in milo phur chho sak thei angem ka ti a ti chuan an chho ta ani keila zu ka ngei ma ania local emo a sen chi po ni se ka in la khol nge thina kai deuh tak lo chuan ka om thiam lo kanaw ho hnuwa po ka in bel le nuala ma se ka rui em po ka hre chuang lo karila trama wang chuan ho turin ka in buat saya kan scooty siam khal ho ber tur kanaw la chu a ho dai mai sia workshop thlen huna anei tupa chu ka phone mayang ti in ho ka tumta a kan man ruwa chu scooty ma a ka khaya tlan mai ka tum chu har sat na ka nei ta tlat mai ka scooty da na kha kong chuk deuh reuh ani awangin in tlo lira ama a tlan thei chung chu tlan ka tumani ma se kong chuka in tlo lir chu teu lo lutuk scooty chu ka selfa anung ve maya ma se res vak po in omzia a omlo nung lama tanga po be tlatemo scooty chu thun be ang tlat hian a oma kangaya thato lo mai ani lo kana wina soi kha ka hre chuaka ka hlau ve lek lekani tle makalo kai ve to awang chuan mu theilo tharau sual chu ka hawin ka vau ve vaka engma ka mulovin thom po ka hre chuang lo tlan chhuwa tumin scooty chu ka han res le vaka ma se omzia ala om chuang lo thinrim lama akal to zok nunglam kan hoilet chu meiche mel dang bel bul le chal thler nu e mai chuan ka scooty chu alo pot hi alo nia enga tinge min ti buai renga nangma wangin ka naw po hna kan zo ma ina ho pha ti in ka haw ve boka ma se ka hlau ve dewaniang ka o chu aloi rut maya kamur sung mai ka pa hian hetiang lam thil hi chu hlau angin omdu lovila min ti na ngai lo min ti buai rei pe lo tia min hril thin ka hre chuak zoka hlau lo ang deuh chuan ka thil mu ke korsen duk ha le korwar ni chi a si lo off white an tiang ha chu ka thei to pin ka haw le a ril ru tong try na nen ka bei war ve viu mai mit khap kar lova chuan chu nu chu ka hmutami alo ma se thom rap thlak tak chu ala re hau lova scooty chu off lova ka da renga wang chuan tlan le turin ka in buat saya heta thil thleng nung ber hian alom ka thin tirim ema min ti hlawa tun thlenga ka ke pha ding lam nat reng na chan chu ni scooty ka res le vak chu tlan chu soilo a che ei lo reng ma se inrin na man a om lo ka scooty chu a thi maka ka man ruwa ka scooty ma aka da chu ka siam rem lai chuan chak dewa tlan thut break met man lo ang hini in ka hria ka tlan chuak thuta chiang lutuk hian veizong in ka tlua makka ti em chu veizong a tlu e ti lo chuan ka keding lam ka ke pha chung hi apil boka aru akhi boka tuna tak hi chuan aru khi adam to a ma se ka ke pha hliam na ero chu ala serani katlu chi ati chuan kan ram huai sual nu chuan min nui vaka kadak chuak chu a mel pa ngai mihring dam lai ang chi a hi ani adam lai ka mulo na in nui uar e ti lo chuan a mel kha ka khongai tlata ka hlau na zong po a bo vek tho tuma in beng kang tui pa chuan thian nu ka han ti a ka tho thei si lo mei chia po chu ka mu zui lova thom po a re zui ngal thap mai darkar khatvel chu tho thei lovin ka om renga tleirol pahni rei ek tlanga kal tur hi ka lo phara atira chuan min hlawa ma se min tlan pel hnu chuan a thian nu zok chuan mi pa ni khu mei chia chi alo man mu thin atiri ka hria ka chhaka chuan dingin an lo let le a ka har sat na le ka to sual to dan nen ka hril veka an ni po chuan an lo tong ve to hi alo ni chu wanga min tlan pel an lo ni a an zara tluang takin ka ho thei ta ani an hming le phone number te kan in pe a ma se an hming le number le veng te hi soirem an ti lo wangin ka soita lo mai